Hallelujah! Zavaiin tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin sipai kan buk che u a ni. Pathian thu chhiarin ngaithla nghal ang a. I hritlang tan hri leh min min buai hle a, beihrual te kha ka tluan thing thei lo va, i tukin a rawk si tlemin kan zia a, tukin chu han tlan chhiat san chi kha ning kan hre lo deuh a, kan rawn ding ve hram hram a ni. Aw te la hnawk deuh hlek thin a, helai khan tlem a hrilh hriat thiam te pawh kan nei duh e. Pathian thu thianghlim siarin ngaithla nghal ang u. Galatia khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bungruk Chang 14 ah hian kan chhiar anga chhiar tur dang te chu a tul a nih leh tah tawlin kan chhiar dawn nia. Kei erawh chuan kan Lalpa Isua Krista kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu chumi zarah chuan khawvel hi ka tan khen leh in a awm a, a awm ta, kei pawh khawvel tan khen leh in a awm a ni. Lalpan a thu kan tih bik te kan zah tan mal samsak rawh se. Chutiangin kan thupui kan thlan duh chu hei kuminah thupui kan nei a, Krista ang tur a tih danglam. A hnung kan zui mek Lal Isua Krista ang tura tih danglam kan ngaihna kawng hrang hrang helaiah hian kan ngaithla thin a. January thla khan Krista ang tura tih danglam ringtu nun tlawmna tih kha kan sawi tawh a. Tun tumah hian Krista ang tura tih danglam Khawvel hnehna ah tih kha kan thupui tur a ni. Kan home league te kan thupui tur nen a inmil em avang khan zai leh zaipawl hi he lai kan han en phat atangin kan chhungkua chuan kan hla thupui nia kan ti tlut tlut mai a. Home league te kan request a, sa thei lem ka tia hi home league Sunday a sak tura an lo zir niin ka hria. Thil reng reng hi side A leh B a awm a, kan lo sa common mai mai a han tih te a awm thei a, then chuan rehearsal a ni mai alawm tih pawh a awm thei a, inthlahrun deuhin kan ngen a, tukinah kan sermon thupui tur khawvel hnehna Krista ang tura tih danglam kan ngaihna kawng khat Khawvel hnehna ti kha kan thupui tur ni hawn dik te, Pathian fakna hla i rawn hman sak avang te pawh khan nuam tur kan hria. Kohhran tang rual committee te kan khawtlangah tukinah an lo kal a, campaign in an lo kal a, an lo kal chhan nge kan tih chuan keimahni nung theuhah hian sual lamsar kan ti maw ti lo maw nih loh hi chu kan nei thin a, chumi kan hneh theihna tur chuan Zembawk a kohhran hrang hrang inzawmkhawm ten ti hian hma an rawn la ta nia. Tukin a kan thupui duh te ngan pawh inhleh zel ten kan hria e. Pathian hneh leh tawngtai u. Lalpa chung ber kan Pathian min hmangaihtu tukin a hun tha tak mai min pe a. Kohhran hrang hrang Zembawk hawra inzawmkhawm ten Lalpa kan ramah sual thil tih theihna te a lo lang leh thin a, kan khawtlangah te, khawlaiah te kan hmuh lai ngeiin thil nan lo tak tak te, tin sual langsa ti lem lo ringtu nun rawn bawltu a pawh hian khawvel hneh lohna avanga mi thu chhe leh te pawh hi thil awm thei a ni. Chuvangin tukin ah hian Lalpa Lal Isua Krista a nung kan zui mek ang a, tih danglam kan ngaihna kawng khat tur khawvel hnehna kawngah hian tukinah hian Lalpa thiam lo tak leh Lalpa i thu kan tih rik tur tawi teh hmangin kan nunah thu sawi ang che. Kan thusawi chhung zawngin Lalpa kan ngaihtuahna kan rilru te nangmah lamah min hipsak leh turin khawngaihna kut nung thil ti theiah Fapa Isua Krista hmingin ka va hlan e. Amen. Hei, tawi te in kan sawi anga tawk hi chu hun a inchhir sual deuh hlek a, kan kai tawi ang a. Krista ang tura tih danglam tih hi thupui kuminah kan nei kan tih tawh kha. Chumi hmang chuan a tam thei ang ber. Helai hian thupui sawi tura tih kan nia kawng hrang hrang, peng hrang hrang a awm. Tukinah hian Krista ang tura tih danglam Khawvel hnehna tih hi a hnung kan zui mek Lal Isua Krista pawh Pa thu zawmin bawi anga rawn ngaitlawmin Pathian kha mihringah leiah a lo kal a nia tawh. Khawvel hnehna tura a kawng rawn zawh rahbi kha a ram thlengah tumah kan la piang lo ang a, ram inah tah khan bul a rawn tan a. Khawvel hnehna tura Krista rawn inthah hnuaina hi a ropui a ni. Tichuan hun an kal zel kan hre theuh mai, a story chu sawi vak lo ila, a hun tawp lama Kraws a Kalvari tlanga a tih tur a rawn hlen, khawvel a rawn hnehna ah hian khawvel a thil thleng ngai reng reng lo Bible in min hrilh te pawh kan hriat ka ring, khawvel a thil mi thianghlim thlan a mu tawh ten tho Pathian biakin puan zar a thler ah thil tam tak lo thleng awm a ni. Keimahniah hian chu chu hnehsak kan ni tawh a. A hnu kan zui mek Lal Isua Krista zuia amah neitu kan nih chuanin he hnehna hi kan chang thei. Hei hi a ni khawvel hnehna chu kan hla ngaihthlak fak la ngaihthlak tak kha. Khawvel hnehtu Krista neih hi a ti a ni. Khawvel hnehtu chuan khawvel hnehtu Krista kan neih loh chuan kan engmah kan hneh dawn lo, awmzia awm lo. Khawvel hnehtu chuan khawvel hnehtu Isua Krista kan nei a ngai. Chumi tur chuan keimahni pawh kan inbuatsaih ang a, va tih danglam a ah nge ni, va danglam hmu ngang ni loin Isua Krista kan nei a kan hnenah a awm phawt chuan khawvel hnehna hi keimahni hian a thuin va sawi lo mai la, kan nungchang ringawt pawn a puang thei ni. Mi pahnih chanchin sawi ka duh a, pakhatna chuan Petera, Isua zirtir zingah pa ro thak ber a ni ti mai a, hming lar tak a ni. Mahse Isua'n man zan khan Puithiam Lal biakin kawt, Puithiam Lal in kawtah khan a hnung a lo zui reng thin kha leh chen a lo zui thin. A thil tih mak engkim pawh hretu Petera khan Lal Isua kha a phat san tlat mai a, ar a khuan hman vawi thum a phat tlat mai. Mahse, Lal Isua Krista Kraws-a min thihsak a, thlan an phum a, a thaw leh hnu ah erawh chuan kha Lal Isua Krista phatsantu kha mi huaisen tak, mi kawl hrawng tak zirtir a nih lai pawh khan a ni thin a. Mahse, Lal Isua lo phatsan thintu khan Lal Isua Krista thaw leh hnu khan kawngkhar mawi an tih bulah Kebai kal thei lo kut dawt lo awm kha a hmu a, Petera kha huai tawh si a hma zawng zawng ai khan a chhan chu a nunah khan an zui mek lo Isua Krista khan khawvel engkim sualna a hneh tawh a, thil tih theihna a nei ni tih hriat khan Petera khan kha kawngkhar mawi bula thu nenah khan Min han en teh an tin a, a confi hle mai tiro. Keini hi enchian kan dawl em le? Khawvel hnehna kawngah hian thlemtu harsatna nei ringtu a awm theih. Mahse kha kawngkhar mawi bula mi hnenah khan min han en teh an tia, chu ke bai chuan an en a, tangka leh rangkachak engmah kan nei lo. Nimahsela, Lal Isua hmingin ke a inkal tawh rawh. Kha ke bai kha a zuang tho ta a ni kha. A chhan khawvela natna te, kan harsatna te zawng zawng hi Kristan min hmehsak tawh a. Krista ang tura tih danglam kan ngaihna zelah hian keimahni nun hreuhah huaisen taka Krista thil tih theihna kha, Krista ang tura tih danglam kan nihna kha kan puan chhuah zel chuan Pathianin min ti chak zel a. Chumi tur erawh chuan Khawvel hnehtu Krista neih kha a ngai a ni. A tan an hilang nih a ngai a, changa a tan bo san emaw kan hnathawhna hmunah te changa an biru chuan sual lam sar ti lo mai la, miten min hmu lo mahsela kan lo sawi zeuh, kan lo tih zeuh kha chuan a tan in hlang kan ni thei dawn tlat lo. Krista ang tura tih danglam kan ni thei dawn lo. Chuan a tana mi hlang, Krista ang tur chuan a tana mi hlang nih a ngai, thinlung thianghlim, rilru thianghlim. Pahnihna chuan tirhkoh Paula, Kristian te hmaisa vak vak thin. An hmaisa lai te hmuhnawm ti em em a, hmalatu leh a meizak hlaptu ber thin tirhkoh Paula engin a an sun thuk takah khan. Pathian Thlarau Thianghlim khawih nan chang khan a tih duh dah te lamah an chang ta hlauh, Kristian an awm ta hlauh mai kha a va ropui em! Krista ang tura tih danglam a nun lui khawvel zawng zawng kha Kraws-ah khen ve a ni a, hnehna a nunah khan a awm ta tlat mai a, a tih duh dah thin Kristian te lamah an chang ta ngat mai, a ropui ber. Krista ang tura tih danglamna keimahni ah hian enge mamawh kan nei tukinah hian Lal Isua Krista hnung zui zel turin kan tih thiam tawk cheuh a, Pathian tan leh Kohhran tan tha taka kan tih a, a tana min ang kan nih ngat chuan khawvelah hian kan hneh zel ang. Miten a hnena thu puang vak lo mai la, kan nun a maw kan va tih duh loh kha, miten min lo hmu tam lo mah se la, miten kha nun kha an rawn hmu tlat kan tih dik kan tih dik loh tur ti dik kan lo eng nge ni, min thlemna kan tawh a kan tih dik loh ngei ngei tur pawh kan lo hnar ngam khan khawvel hnehna a ni. Hman deuh khan, hmanni deuh khan Sorkar office pakhat hi ka dawr a ni. Chuan ka rilru khawih deuh tur ka hmu a, Kristian dik tak, a nuna khawvel hnehtu dik tak niin ka hria ka ti. Supply office ah hian ania a nih bialtu kan sawi Aizawl East bialtu Treasury te sawn ania, hmeichhia ania kum upa lam tawh. Biak hi nuam em em an tar leh upa te kawngka bula lo lut te kha aw kha tak khan lo lut ula ti hian a indawtin hma lama mi te chu naupang zawk hnenah khan a nim hi ka kum a upa deuh hlek tawh hmelah hian i kian thei ang nang chu kha an ti hman vek tho dawn a tia a tawngkam atang khanin Pathian awmpui la a nunah khan mi tha tih hi chiang mai khawvel a va hneh em kha khan a tawngkam ringawt khan mi te pawh min hneh a ni. Chuan kan nun kan che ziah hian Krista ang tura tih danglam kan ngaihna chu khawvel hi kan hneh ve tur a ni. Keimahnia khawvel hneh to, khawvel hneh lo chu chhia kan tam em mai tawh ang bawltu pawh. Mahni khan ka sawi tawh a, hei lawng hi tui chungah a awm tur a ni, tui chunga lam tur a ni. Mahse lawng kha a lo pawp hlauh a, lawng chhungah tui a lut a nih erawh chuan Kha lo khan chhiatna a tawk thin. Ringtute pawh khawvelah kan la awm a, keimahni hian khawvel a lo lut thiang lo a, kan rawngbawlna engkimah kan rinna kawnga kan kal kawngah hian hmelmapa hian veh pawh tumin rawn luh phek tumin min bei thin a ni. Chu chu kan lo tihphui zar zar a, Pathian chakna ringa Krista ang tura tih danglam kan nih tawhna Kraws-a chimral Thaw lehna thil tih theihna a thuam tawh tan chuan kha kha thil har a ni lo ni. Chumi kan nunpui zel chuan khawvelah hian hnehtu kan ni thei. Krista anga khawvel hnehtu, Krista kan Pathian nung kan zui mek, kan mi hmasa te pawn hreawm tam tak karah luchhum ban chu muangin a zirtir te ngei pawh an hun tawk an hmang a nih kha. Krista ang tur a tih danglamna kha. Khawvel mite chuan tlawmah ngai mah sela, kan Pathian mit min hmu erawh chuan Krista ang tura tih danglamna kha an nunah khan enge a bet tlat a, nakinah he leia damlai ropui leh nawmsakna te ka khum ang ro hlu ber ka nih si titute khan khawvel hian hnehna kan chang zel dawn a lo ni. Chu hnehna chu kan zavai hnenah hian awm a, chu hnehna chu Lal Isua Krista hnenah chauh awm a, chumi chu tukinah hian kan zavai atan kan hriat duh tawh mah ni se, Pathian Thlarauin chu chuan min khawih nawn leh sela, Krista ang tura tih danglamna kan nitin kan kal darhna kan awm hun theuh a, Krista ang tura tih danglam lo ni mek zel turin kan Lalpa Isua Krista Kraws Vuan chung zela he lei ram, he lei ram kan chhuahsan a ngai a ni. Kan Bible kan mi hmasa te pawh Petera te, a letling a khen ve te ni. He chanchin kan sawi mek tirh ko pawl a ngei pawh. Tanin an tang a, a hun tawp lamah tanin atang pawn rawngbawlna lo kaihhruai thin Timothea kha lungin atangin lehkha a la va a thawn ngar ngar a, lehkha tam tak a la ziak a ni. Rawngbawla kaihhruai thin Timothea zawk hian min hruaitu ni si kha i tanin a hrehawm awm sia, Lalpa kha i lo phatsan mai ang e tia Timothea hian tirhkoh Paula hi lehkha va thawn awm zawk tak a nia. Mahse, Krista ang tura tih danglam tawh ringtu nun, mi nghet nun te chuanin hrehawmna karah pawh chanchin tha taninah pawh an la hril zel a, chung an lehkha thawn te hmang chuan tukinah Chanchin tha kan la puang zel a, a hun tawpa tirhkoh Paula pawh a lu tan sak a ni. Lalpa Kraws rual chung zelin khawvel in an awm a, an chanchin vawi thlengin kan la zirin kan la chhiar a ni. Chu chanchin, chung ho chanchin atang chuan khawvel tana thlen ve ni turin tukinah khan kan hruaituin helaia Bible refer erawh chu chhiar tawh a, kan rawn chhiar ta lo ni. Krista ang tur chuan tih danglam. Krista ang tura tih danglam, Krista zana enna nei kan ni. Chumi hmanga thil tih theihna chu kalpui zel kan tur kan ni. Krista ang tura tih danglam khawvel hnena chutin a inkhawm zawng zawng chuan he thu hi kan nunah kawhawm ila rilru tawngtaina nen hun hmang chhunzawm zel turin a thu kan sawi te Lalpan kan zah tan man min sawi zel se. Amen.